Pathian thu thiang hi milongal thla ang u Obadiah in larna hmu chu lalpa pathian chuan edom chungchanga heti hian ati lalpan edom a hrem don lalpa hne na ta thu kan hria a namte zinga palai tirani tho ula indo na ama do turini thokang u ti in ngai te namte zinga ka ti te to che ani na sataka hmu sitini omta o nang lungpui ke ka kara chenga mun sang lo tu in nge le ya mi ti thla ang tiril ro tu I thinlung chapo na in abumta che ani mu angin sang taka thlok chhoma la ibu chu ara si zinga chepo ni ma sela chuta ta chu kala thla ang che lalpanati I hne na ruk ru te philmang te zana local sela ti boral ivani don na sa em andu tokin anru lovangem ni I hne na grape seng khom tu te local sela grape seng tu then khat an hu chia lovangem ni esawa thil te zon chu ani tak chu aro bom thu ruk te dap chu ani tak chu ilama tang hote zong zong in ram ri hial an ron thlen che a mi in rem taka I ompui te khan an bum che a an hne to che ani I chang ei tu te khan I hnuaya thangan kama ama a chuan hria thiam na renga om lo ani chu mini a chuan edoma ta mi fingte ka ti boralin esawa tlanga ta hria thiam na ka ti boral lowang emni nalpanati o teman esawa tlanga ta mi tin tha borala an omvek na turin imi chakte chu na satakin an zamang edom hrem chan I unau pa zakopa chunga I pong nek na awangin zana in akhu ang che a kum khwa a ti boralin I omang le lama I din ni a mi khwalten asum an lak bo ni a namdang mi te akul kong khara an lo lu a Jerusalem chunga thuman vorlai khan nangpo an ma ni zinga tel angini om kha ama ero chu I unau pa achiat laya achiat na ni chu thlir su la Judafa te chunga an boral ni in lom su la she omni in chapo takin trong heksu kami te an van duai ni in an kulkong ka a lut su ani an van duai ni in an tuarna te thlir su la an van duai ni in an sumle pai te chunga in kut te ngathek su ami then khatlan chuak te that turin kong thua ma ding su la she omni ya ami la om chun te chuman tir su pathian in nam tin ro are lang nam zong zong chunga lalpani chu anai si a ilo ti to ang bokin I chunga ti ani ang iti dan chu iru chung nge ya alo le tang katlang thiang hlima in tak ang khan katlang thiang hlima in tak ang khan nam zong zong ta chuan an info don si a ani an inanga an lemanga piang lo ang main an omang Israel te hne na Zion tlanga ero chuan tlan chuak te chu an omanga athiang hlimang tin zakopa chung te chuan ro chan te chu an changang zakopa chung te chu mai an ni anga Josepha chung te chu mai al an ni ang esawa chung te chu bu pol an ni anga an ma ni zinga an alanga an kangral vekang esawa chung te chu abang reng an om lowang lalpa chuan atitasi a chimlam mi te chuan esawa tlang chu an changanga Ramphaya mi te chuan Philistia ram an changang Ephraim lo le Samaria lo chu an changang Benjamin a chuan Gilead ram a changang Canaan mi te zinga he Israel tha saltang mi pui te hian Zarephath ram thlengin an changanga Sepharat rama Jerusalem khomi saltang te chuan chimlam kho pui te chu an changang Zion tlanga chuan esawa tlang rel sak tura chan chuak tu te chu an chawanga tin ram chulal pa ta ani ang ti hian Obadiah chu kan lo chiar zo dera tuna zona bung khata tangin ilo ngai thla ang u zonan lalpa thu a oi lo amitaya fapa zona hne na lalpa thu alo thlenga thola Nineveh khwa khoro pui taka chuan kalla achung thu tlang au pui ro an swal na chu ka ma a alo thleng chho ta si a ti in nima sela zona chulalpa ma ata tarsi sa tlan bo turin a thota a tin zopa khwa a akal chuka tarsis pan tur longa hmu a ti chuan akal man chu a pe a lalpa ma ata chu tarsis pan tur te ne na kal turin longa chuan alut thlata a nima sela lalpa chuan thlina tak mai tuifin ria ta chuan atira tuifin ria ta chuan thlipuina sa takat le ta a ti chuan long chu ke don ang mai in a om ta a tin
long mi te chuan an hlawa mitinin ma ni pathian an au thewa long chu an tan a zan nan long chhunga bungrua te chu tuifin ria ta chuan an pai chuak ta a zon na ero chu long chhung ril bera alo lut thman to a amu a alo mu hil dera chuti chuan long ho tu chu a hnen alo kala o nang mu hil engti zia nge ni thola I pathian ko ro I pathian chuan kan boral lo nan min ngai to ama na ati a tin ho u he thil thalo kan chunga lo om hi tu wange ni ti kan hriat theih nan thumi vorang u ti in anin behloma ti chuan thuman vora thum vor chu zona chunga atluta a ti chuan a hnena chuan he thil thalo kan chung om hi tu wange ni min hril ro kan nge na che I hna tho enge ni khoya tanga local nge ini khoi irama mi nge ini engnam mi nge ini anti a ani chuan an hnena he prai mi ka ni a tuifin riat le khomol siam tu lalpa van pathian chu ka hlawani ati a tin mi te chuan an hlawna sata em ema a hnena chuan heile enge ilo ti ni anti a hril to awangin mi te chuan lalpa ma ata atlan bawani ti an hresi a ti chuan a hnena chuan kan tan tuifin riat hi a phone lo nan I chunga enge kan ti ang anti a tuifin riat chu a phone satel tel si a tin ani chuan an hnena min lakang ula tuifin riat a hian min the chuak ro u chuti chuan tuifin riat hi in tan a phone to lowang keima awangin in chunga he thlipui na tak hi atle ani ti ka hresi a ati a nima sela mi te chuan khomola kir turin an kar vak vaka ama ero chu an theilowa tuifin riat chu an chunga a phone satel tel si a chu wang chuan lalpa chu an awa o lalpa he mi nun na awang hian min ti boral su la mi thiam thi sen mo kan chunga ngat lul lo turin kan nge na che o lalpa nangini du anga iti ani sia anti a chuti chuan zona chu an lakanga tuifin riat ta chuan an the chuak ta a in tuifin riat phone phul bul bul chu are ta a ti chuan mi te chuan lalpa chu na sat takin an hlauta a lalpa hnena chuan in thoina an hlana thu te an tiam ta a tin lalpa chuan zona lem turin sanghalian tak alo ruat to a chu sangha ku chunga chuan zona chun ni thum le zan thum a oma bung ni na zona tong trai na tin zona chu sangha ku chunga tang chuan lalpa a pathian hnen a tong traya heti hian ati a ka hre omna awangin lalpa chu ka kowa anin mi changa se ol ko chunga tangin ka awa nangin ka o isya a thuk taka tuifin riat chung rila chuan nangin mi pai luta tui tam tak chu ka velina oma I tui phone le I tui in chok zong zong te chuan mi vur zela tin imit mu ata pai chhuwa ka ni a nima sela ibiak in thiang hlim lam ka hoile ang ka ti a tui te chuan ka nun na chenin mi hwal vela tui thuk chu ka velina oma nim te chuan ka lu atuam vela ni tlang bul to pre ta chuan kalkal chuka lei chuan kum khwa atan akal na te chuan mi khar khuma ama ero chu nangin olalpa ka pathian khwar khurumata chu kanun na ila chhuak ani kanun na ka ko chunga a chaulai chuan lalpa chu ka hrenga ka tong trai na chu ibiak in thiang hlima I hne na lo thlengani thil loi lo dot mai ngai saktu te chuan an ma ni ngil nei na chu an hoisan ani keiro chuan lom thu soin na o nen I hne na in thoina ka hla nanga thu ka tiam to chu ka hlenang chandam na chu lalpa ta ani ti in tin lalpa chuan sangha chu abia a zona chu khomwala alo chuak ta a bung thumna zonan lalpa thu a oi tin lalpa thu chu zona hne na alo thleng non le a thola ninevi khwa khoro pui taka chuan kalla thu soi tur ka tuk che hi vatlang au pui ro ti in ti chuan zona chu athowa lalpa thuang chuan ninevi khwa a akalta a ninevi chu khoro pui tak a zaw zong ni thum kalani zona chu ni khatkal chin kho pui chunga chuan a han lut tan phota tuna chin ni somlia ninevi hi ti boral ani done ti in awa ninevi mi te chuan pathian an ringta a chonghei tur ti in an puanga an zinga alian ber atanga ate ber thlengin sai ipuan an sinta a chung thu chu ninevi kholal ber beng alo thlenga alal thut pha atang chuan athowa alal puan chu a hlip thla a
sai ipuan asina vuta athuta a lalberle amilian te thupekin lalber chuan ninevi kho chunga thu apuang in a chua mihring emo ranemo bong rual emo beram rual emo te chuan engma temsu se eitur ein tuipo in su se mihring le ran te chuan sai ipuan sin jok sela nasa takin pathian awro se ani mitinin mani kong thalo le an kutapong nek na chu hoisan ro se kan boral lo nan pathian chu kirin ril rulam le tin a thin rim na nasa taka tang chuan a in lam let lovang ti tu in nge hria ti in ti chuan pathian in an thil ti te chu enin an kong thalo chu an hoisan ti a hmu a an hne na a soito ti atum thil thalo chu pathian chuan alam leta ati talawani bungli na zonathin urna le pathian khongai theizia ama ero chu chuan zona atilung ni lo ta ema athin rima lalpa hne na chuan a tongtra ya o lalpa ka nge na che hei hi kan rama kala omla ya ka soi kha ani lovem ni hei wang hian tarsis lama katlan bo thua ya ni kha nang zong khongai na le lainat na akhat thinnel zangai theile thil thalo lo thlen lo tura in lam le thin pathian ini ti ka hre a chu wang chuan o lalpa tuna kanun na hi milak sak turin ka nge na che keyatan hian dam a in thi a thazok si a ati a tin lalpa chuan I thin rim hi iti dikem ni ati a ti chuan zona chu khopuya ta chu akal chhuaka khopui chaklam panga chuan a thua chuta chuan cholbu ka sa a khopui chunga thil lo thleng tur chu hmu tumin a hlim hnuaya chuan a thuta renga tin lalpa pathian chuan malo ruata chu zona chunga azam tira a hre omna ata chan chuak tura alu zar hlia tu atan chuti chuan zona chu wang chuan alom ta ema ama ero chu pathianin atuk khofing cha lain sul rul alo ruata chu chuan chu akhera alo voita a tin heti hi ani a ni alo chhuat chuan pathianin khochak thilum alo ruata tin ni chuan zona lu chu a ema a thidanga atan chuan thi adil ta a keyatan hian dam a in thi a thazo ke ati a tin pathian chuan zona hne na chungchang thua I thin rim hi iti dikim ni ati a ani chuan thi pha khophia la ka thin rim hi ka ti dikani ati a tin lalpa chuan I ha puilo I thantir po ni heklo zan khat thila lo oma zan khat thila boral le hi ilaina ta ninevi khwa khoro pui tak achunga mi noi khatle sing ni aya tam an ding le veipo thliar theilo tele ran rol tam tak omna hi ka khongai lovangem ni ati a ti hian zona bung khata tanga bung li po kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak theu ro se amen